chi bai ole voin chuan tam thur kan ron siam dona ma sain an tam hi kan lo sil fai vek dona ni an tam hi tel ni ka mang dona ti hian hi an tam po kan lo sil zo vek to hi ni sa kan pho vai dona ni ti hianin hei bu fai kan her khanita abu tui tur kan lo siam dona ti hianin bu fai her dep kha fian ni ka tela chuan heta hian hi pawakhat omania tui hi emil zali ka tel dona ni chuan hi lo chopol dona ni tui daya hianin ti hianin kan lo chuang min ve dona ni kan chok ve zo zo dona ni aso ma po hianin a bet te hi lo om ve a tam thur po hi siam dan chi sang sang a oma hi kan siam ve dan ania kan an tam siam tur atam le atlem a zir khanin atui te hi chu kan ti tamin kan ti tlem mei tur ania ti hian hi alo so ve to a hi kan chok deuh char char don ani bu kha kan her dip beka khawang khanam hin har don lawa ti hianin gesi asima ka da a abu po hi min to a kan lo du tok to don ani kan offer kan lo da da yang an tam po hi ka lo pho voi to a kan lo chopol to don ani kerot ka tel tur ani ta a hi prun zung ania hi so thing hi marcha pui ro den som chuan hi chi fian ni ka tela ti hianin heta hianin kerot chuan purun zung so thing marchai chun nakin dewa kan tel don ani nuwa kan telang bu tui kan siam khania kan lo da dai vek to a ti hianin ne dewin kan me pol don ani ti hian hi kan lo chopol tha to a heta hianin marcha pui den som kha ka zu tel ani chuanin abu tui kan siam kha ka zu tel ve don ani ka chopol photanga tul dana zirin kan lei bel leang so thing pron zong han tel te hianin arim hi ati tui ka tia ka chu du lo kha chuan na tel lo thei renga du ai na la hul deuh hleka hi kan lei bel le don ani in chok ne to a hi mang zo lo ani hi tlem fian khat fian ni bor vel hi ka mang bang ani hi abur tur khan kan lo thun to don ani khat lu tuk hian kan thun lawa atui hi aliam ve thina han in hianin
chuwang chuanin khat lutukin kan thun lo ani chuan hei hi nisa kan lo pho dawn kan tam pawh voin hi ani li ni ne kan lo en to dawn ani hei hi kerot vel tel lo ka umania te hian a hlang top chi ne na kan kha nia chuanin hei hi kerot te bol ho thang thang ne na kan kha ni ta airtight bom kha nia hemi ka man hi ma se a chunga hemi a airtight na hi ka tel lawa omza chuan airtight kher ka mang lo ani kan da ter khan tiang chen vel khan nia in chi thum vel kha ka da ola a tuite ti hianin aron hnema aron punga hei arong te po hi adik lutuka arim po hi atui lutuka a tho tha em a hei ti hian arim te hi atui don lutuka pani hianin thâu thà lút tục arim te hiệt tui lút tục hay kan lo bol don ani poron sen ta poron sen kha chumani do zat zat tel mei tor ania chuanin achino hi ka tel don ani apani ni a hian achino chuan hei hi besan kan mui ania hei hi badam kan hui tihan kan her som le a chuan hei hi tel chuan mui ania tihan kan chopol don ani ti hianin tiang han bol te hianin atui em a du chan marcha te kha atel theya an tam thur ania to na kan siam hi chi kha chu an tama khan ka tel sa wang khanin ka tel to don lawani ti hianin apani in ei thein kan lo pe ta thain ti zong te ni chuan in lo siam ve don ania ka channel min lo clear saka wangin ka lo me